Naupang kaihhruaina bu bung 76 na Kohhran member ni tura buatsaihna zirtirna inbuk tawk. Fate zirtirna chu Pathian kaihhruaina ang zela pek tur a ni. Naupangte chu dawhthei tak, taima tak leh zahngai thei taka hrual tur an ni bawk. Nu leh pa zawng zawng chungah hian tisa, rilru leh thlarauva fate zirtirna hna chu a innghat a, naupangte hmaa Pathian ta an nihzia vawn reng chu a pawimawh em em a ni. Thlarau lam zirtirna pek ai chuan taksa than chhoh zel nana inzirtir chu a awlsam zawk daih mai. Thlarau lam zia ngaihtuahna tifimtu leh tisangtu, tawngkam leh thiltih tirimtui hian nasa lehzuala beih a mamawh a. Dawhtheihna hi thinlung huan atanga rilru sualna hnim thlofaitu chu a ni. Thlarau lama inzirtirna hi engti kawng mah a ngaihthah tur a ni lo. Ka fate chu Pathian thua zirlai duhawm tak tak te hi zirtir ila, chumi avang chuan amah chu an hriat phah thei a ni. Thil tha lo reng reng chu an ti tur a ni lo tih hria sela, dikna leh rorelna tha hlen chhuak turin hrilh rawh u. Kawng dik lo an zawh in phal loh thu hrilh ula, Isua Krista hmingin Pathian hnen a lalthutthleng hmaah ngei chuan hlan rawh u. Krista chu an tana dilsak turin a awm reng tih hriattir ula, Pathian anna nungchang insiam turin fuih ang che u. Pathian leh Krista hriatna hi a bul ber a ni. Lalpa tih hi finna bul a ni. Psalm 11 chang sawmah a lo inziak a ni. Hemi ni vangin thlarau lama inzirtirna hi engti kawng mah a ngaihthah tur a ni lo. Thenkhat chuan education hi sakhuana dawttu-ah an dah a, mahse inzirtirna dik tak chu sakhuana hi a ni. A taka sakhuana nunpui dan sawifiah rawh u. Tawngkam mai ni lo, a taka sakhuana nunpui a, Thil tih a an fate zirtirna pe turin nu leh pa te chu an inbuatsaih tur a ni. In hnen atangin hei hi Pathianin a phut tlat a, he hna hi in hlen loh chuan in tih tur in ngaihthah tihna a ni ang. In fate chu Pathian duhdana inthununna leh Kristian nuna hlawhtlinna tura thil tulte zul zui In zirtir rawh u. He leia an thil mamawhte ngaihtuah a an rilru tikhat reng chungin Pathian rawng an bawl thei lo tih zirtir ula, mahse chu chu an thawh hah a ngai lo tih leh an hun awl te chu awm awl mai mai nan an hmang thei nia inhriatna neih nan hman tir miah loh tur a ni. Hemi chungchanga Pathian thu chu a chiang khawp mai. Naupangte chu Pathian hriatna zirtir rawh u. Pathian hriat hi chatuan nunna a ni. Hei hi in fate in zirtir nge khawvel mite tluk ve turin in zirtir? Pathianin in tana hmun a buatsaihah chuan haw turin in inpeih tawh em? In fate chu chhandamtu nun, a thihna leh a thawhlehna te zirtir ula, Bible zir turin hrilh rawh u. Chatuan daih nungchang nei turin zirtir ang che u. Pathianin kan fate a ven a, mal a sawm theih nan tun hma aia nasa khan kan tawngtai tur a ni. Ni tina simna leh ngaihdamna zirtir rawh u. Mi zawng zawngin eng hunah khan nge an sual chu chiang taka ngaihdam a nih chiah an hriat kher a tul lo. Naupangte hnena zirlai kan zirtir tur chu an thil tih dik loh leh tih sual palh te chu an naupan lai nunah ngei hian Isua hnenah an nghat tur a ni tih hi a ni. An thil tih sual avanga a ngaihdamna dil nitin turin zirtir ula. Thinlunga inchhirte tawngtaina chu a hre vek a, a ngaidam anga leia a awm laia a hnena an rawn hruai naupangte a lawm ang khan a lawm tih te zirtir zel ang che u. Thurin dik chu zirtir rawh u. Thu tak hmua a pawimawhna te rilru a hria a, Pathian lam hawi thil eng emaw lo dai hriat tawh te chuan an fate chu thurin nghet an zirtir tur a ni. Kan thurin langsar zual te hi zirtir sela, Seventh-day Adventist kan nihna chhan te, Israel fate anga midang lam bik, hnam thianghlim, mihran Lei chunga mi zawng zawng te laka danglam bik kan nihna chhan te leh chutianga koh kan nihna chhan te chu hrilh vek tur a ni. Heng te hi naupang te te hnenah chuan tawngkam mawl te hriatthiam awlsam taka sawi ni sela, tichuan an upat chhoh dan ang zela inrem turin an zirlai te chu thuk tak leh zau taka thutak lungphum chu phum a nih thlenga hrilh ni zel rawh se. Tawi fel takin zirtir fo rawh u. Naupangte leh thalaite zirtirtu chuan ninawm khawpin zirtir suh se. Thusawi tawi te a sawi tum pawh nghal maiin mi rilru a hneh dan chu a hlimawm hle ang. Sawi tur a tam a nih pawhin tawi te te sawi zin deuh mai tur a ni. Thusawi tawi fel ngaihnawm tak sawi fo chu vawi khata sawi tur tul zawng zawng sawi teuh aiin a tangkai zawk daih a, thusawi rei hian thalaite rilru a ti hah bawk. Thil ei tam lutuk hian pumpui a ti hah a, chaw chakna a ti hniam bawk a, chaw min ngei tir hlui thei. Chutiang bawk chuan thusawi rei lutuk hian thlarau lam inzirtirna pawh a ngei tir hlui mai ang. Zanriah eikham hi hun hlu tak a ni. Inchhung hi hna ngai nin awm zet mai thawh hona hmun ni lovin zirna sikul a ni zawk tur a ni. Tlai lam hi felna kawng zawh tura naupangte zirtirna hun hlu takah ngaih tur a ni ang. Pathian thutiamte chu chhiar nawn teh u. Min ti vartu anga Thlarau Thianghlim kan pawm hi a tul hle. Thlarau chuan naupangte hi a biak a, Bible mawina leh a chhunga rosum awmte hmuh chhuahsak a duh em em bawk. Zirtirtu ropuia thutiam chuan naupang thlarau chu thlarau thil tihtheihna thianghlim tak nen tinungin a hriatna te chu a man tlat dawn a ni. Thil dawngsawng thiam tak rilru chuan thil thianghlim lam a chul nel anga, chu chu hmelma thlemna daltu bang a ni bawk ang. Sakhaw zirtirna chu nuam takin siam rawh u. Sakhaw lama inzirtirna chu naupang hnenah an tet lai atanga pek tur a ni. Thiam loh chantirna rilru pu lovin rilru hlim tak leh zang taka pek ni sela, nute chuan veng tha se. Chuti lo chu naupangte hriat miah loh turin thlemna chu a lo kal mai ang. Nu leh pate chu zirtirna fing leh hlimawm tak hmanga an fate veng tur an ni a, heng engmah hre lo hote thian tha ber an nih angin hnehna an chan theih nan tanpui rawh se. An tan chuan engkim mai hi hneh ngai vek a la ni si a, nu leh pate chuan an fa duh tak thil tha tih tum mek te chu Pathian chhungkua te zinga mi an ni tih ngaihtuah sela, Lalber thuawihna lamlian sial ngil sak turin an rilru pawh pe nasa hle rawh se. Hmangaihna a ngaihsakna nen nitinin Pathian fate nih nawmzia leh a thuawihna awmzia te zirtir bawk sela, hei hi nitin darkar tin hna a ni. Nu leh pa te u, dak ula, thlir vel ula, Tawngtai ula, in fate chu thianah siam rawh u. In chhung hna atangin thlarau thil zirtir tur. Pathian chuan nu leh pa te leh zirtirtute chu hetiang zawnga naupang te leh thalai te zirtirna hna hi a pe a. An nun peng tin atang ten thlarau lam thil te chu zirtir theih an ni. Taksa faina lam kan zirtir rualin Pathian chuan taksa leh thinlung thianghlim a duh tih kan zirtir thei a, hmun phiah pahin Lalpan thinlung a ti thianghlim tih an zirtir thei bawk. Kawngkhar leh tukverh te chu kharin pindanah chuan bawlhhlawh an kai mai mai lovang a, kawngkhar leh tukverh te chu Hawng dar vekin bawlhhlawh zawng zawng chu taima takin an phiat zawk ang. Chutiang bawkin rilru leh thathona kawngkhar te chu vanram lam hawiin hawng ila, mahni hmasialna leh khawvel ngainatna bawlhhlawh te chu paih chhuah vek tur a ni. Pathian khawngaihna chu rilru chhungril pindan hrang hrangah te chuan phiat lut ila, tichuan Pathian thlarau chuan ti thianghlimin ti nung rawh se. Nitin hnathawhna mumal lohna lai leh chet fel lohna hian Pathian theihnghilhnaah min hruai a. Rinna kawnga Pathian ngaihsak anna zawng awm ve bawk mah se, a tak tak ram erawh mi a hlohtir thin. Kan inven a, kan tawngtai loh chuan a hlimthla chauh manin a tak zawk chu kan hloh der mai ang. Rinna nung, rangkachak hrui ang chuan nitina kan tih tur ho te anga langah pawh a phuar zel tur a ni. Thinlung lam zirna leh a khingpui lehkhabu hriatna. Thalaiten rilru lama hmasawna sang ber nei tura an inngai chu a tha e. Pathianin bithliah a siam loh zia zirtirna hi kan khap tur a ni lo. Mahse, thiamna chu Pathian chawimawi nan leh midangte that nana hman a nih lo a, kan hriatna chu hnasang ber hlen chhuah nana kan hman loh chuan engmah lo mai a ni ang. Thinlung lam zirna hi lehkhabu atanga thiamna neih aiin a pawimawh zawk a, kan chenna khawvel chanchin hriat hi a tha a, a tul ve bawk. Mahse, chatuan thil kan ngaihsak loh chuan ngai awh leh tawh lo tur khawpin kan hlawhchham der ang. Kan thatpui vek. Kan fate hi Pathian ta, mana lei an ni a, he rilru hi an tana kan thawhna chhan pui ber a ni tur a ni. An chhandamna tih chianna hmanraw tha ber leh thlemna laka ven dan tha ber chu Pathian thu zirtir reng hi a ni mai. An fate nena an zir ho rualin nu leh pate chuan anmahni ngei pawhin thutak hriatna an chhan chak phah zia chu an hmu ang. Rinhlelhna a bo vang a, rinna leh thiltih a pung anga Lalpa hre tura an kal zelnaah chuan rin ngamna leh hriat chianna an nei thuk zel bawk ang. Nu leh pate ngei kawng daltu an nih theih dan. Entawn tlak in ni em? Inah engtin nge ro in rel? In fate chu ngil nei tur te, midang ngaihsak tur te, zaidam tur te, tirh nuam tur te leh a pawimawh ber sakhaw thil zah a Pathian lam thil pawimawh hna hre tur te a zirtir tur an ni. Pathianin chhungkaw tin te kaihhruaina tur hmanrua a pek te hi amah hmangaihna leh ṭihna zawm a nih phawt chuan mipa naupang leh hmeichhe naupang te hian an tet lai aṭang rengin sakhaw mi tak an nihna peng hrang hrang chu thuk takin an ti lang thei a, inzirtirna leh thununna dik hlutna chu a takin an lantir thei a ni. Mahse, thutak zirtirtuin naupang rilrua a nem kai tawh chu nu leh pate thusawi leh thil tih chuan a kalh tlat fo mai. Naupang thinlung tihmawh tak, hmin awl tak si chu thutakin a hneh fo va, mahse, pa emaw nu emaw hnen atang ngeiin thlemna a lo thawk a, Setana thang chuan a awk leh thin. Nu leh pa ten an puih loh chuan naupangte chuan kawng him an zawng thei lo deuh tho a ni. Lunglenna thu tha lo, nu leh pa pawlawh deuh ho hmui atanga lo chhuak hi naupang piang thar zinga dal tu lian ber a ni. In tawngtaina milin awm rawh u. Nangni keimahin awm reng a, ka thu nangmahnia awm reng bawk chuan in duh apiang dil rawh u, in tan tiin a awm zel ang, Johana bung 15 chang sarih a lo ziak a ni. In tawngtaiin he thutiam hi lam tel thin rawh u, huaisenna thianghlim nena a hnen panna chu kan zalenna a ni tih tak zeta min chhun eng tura kan dil chuan a lo ngaithla anga min chhang ang. Mahse, kan tawngtaina thu milin kan nung tur a ni. Kan tawngtaina thu kala kan awm chuan a sawt lo vang. Pa pakhat Bible chhiar tawngtai a Amen ruala fate hau nghal ngawt pawh ka hmu a, engtin nge Pathianin a tawngtaina chu a chhan thei ang? A nih leh a fate a hauh zawh chiah ah chu pa chu tawngtai se a fate chuan an hlawkpui angem? Pathian hnena an inpuanna a nih loh chuan an hlawkpui teuh lo mai.